Anh chỉ là Malsawmpari Ṭiah Hmeltha thariu tir tera nia hay te hi nikum chap char kut ve thung kha mi kha o hi hi ke mana ka cover ve kha ni a ma te hi lo do pang te ni a nghe ni a sei hoi em mai ni ti chuanin a sei hoi na em video kha react don ni mà rồi su sợi tuổi hi khăn ngã thể lẽ lúc cả mình lồng ai đâm chuyện rồi ô ngô rồi khá tệ khá lắm hey in lâu anh chiang em Mizo à hay cái play lên à chú Mizo chọn tối tê cái sợi lúc càng ô khalai te tlan chelai te kha an nal reu lut tu ka re chu kan soi do chu hey mi pui hianin zai thiam te hi kan lom ma chumi ni rol chuarin hey mun then khata chuarin chi bai pa pot ta dor ang chi te mo te khan kha valam ve mai tura vakua deu kher tum te mo khatiang kha chu zai thiam te an ma ni ai lak engemo mo in lak value ti don mi engemo lamani lawa hetianga taksa an batot se mo engemo te hianin heta an zaina te kha dang lam the he lai ron aule akun lo ben eng tin te lo lam engemo ang chi nen hian ain ang to thin lo ni te vai chi bai ringot te po hi ni na taka chuanin a hlut em rual hianin soundtrack te helai monitor te na ron sem that lo phei chuanin boi ve nuai the ni a chu wang chuanin zai thiam te kan support na tilan na tur hian vakua emo tin tun lai selfie pui te hin wara nuaman te ema zai thiamin heng te po hi nge ni thil thatak ani rual hianin then khat thi chuanin khatiang kha an ngai na vak lo ani ti te po hi hriat pui la try kan ria Lai tua lên cả phong về la ile na tang le mua zum te amoy nghe nghe ta lim lim la si ar bing thang trong môi yang isap me môi lu he na hin lai mo ka kire mai Beng bin deu pai mai hat sa ka ni tha chon bo đất vải kan du to ka zai hi full video kan lak mani se kanin pai channel le RJ Social YouTube channel ta video masalama khana full video te galeski hype te mi thang thar Tleirawl zai thiam te mai kha ang chi te po kha ron da tel vek kha oma hela video ka han en du ber lai chu helai te hi ani ke han che vel dan te khala khan watlan chia pori book si atlan chia han ti chon trong kam moi lo te pori ve thei ba se
tlan che si lo kha tlan che ni a ke che dan te kha in muem hei nge lam alam dai ang ve lang khan aron te ni lam kwal ama la chuan a khalam pangkha wangai ven le to chung lo a helaya va ko tum tu tan po khan va huat thal om wang em khan om le du chuang thak lo lai te kha zai hoi lu tu ka ni te kha ha kha tum trum ka ta na khan video en ho thei te chu ni le ta ole anjila Malsawmpari thalak si sang te hi bi ho ton le chin tai la hey ama hi Hmeltha kan ti khamo no pangte in ti hianin anon lar chho hania a tira te phei ka chuanin an la no pang sian han lar chho dona an ngai tu om don mangai o ti te ril ruwa te hian om ve thina nu ting patling tam tak chuan khaten ril ru khan puang ti te pok a ring ani amai ro chu an nun chung ril zong an khosak dan zong tu man kan hrelowa chu ti ro chuanin tam tak hi chuanin an in thuam dan te an in chei dan te an khosak phung hete social media an ron in lan dan te atang hian an ma nian ngai dan te kan lo siam ve popa kan ril ruak an ngai dan ang kha kan lo du to lo thina tam tak hi chuan a media kal tlang te mo comment section atang te mo hianin kan du to khi kan lo nga ve le reng thin lai te po hi a fel lo ka ti a hetiang anga kan tia media mo social media kan va pholang engemaw kan vati du ni po hianin enge ni an thi nuwa te an soi fo thinang khan mo thi nuwa te va in fak le chop lo hian tuna hian an fak om na lai te hi soi thin zo kila mo zoram mi pui eng angamin thapa min ti hlim thin nge an ni ti te le anin chung khosaka eng ang nun zemoi nge aneya khathia anga te tin khotlang ko sana eng angin nge ain man chho danang chi te khang te ang te kha soi thin zok tai la ti chuan an ma ni tan po ngai thla ka nuamin an ma ni apo nasa takin tana peang ti chuanin mihring nun kha keima ni zok chuanin kan vasiam zel don ti na zok ani chu mo chu mi ni lowa chu tiang kha tianga a che dan kha chu chuti khati mo khatiang zonga I thil vati ang kha nge ching lo zok tai la ti te pokha karil ru oma ani kher lo po hi an tam lu tu kani a chelai kan vazon sak ngor te an tam em ani hetiang ni lo wa an thalai te kan lo zon sak zok thin thiam hi poimo tak zet ani ti kha voinia tun huna hian kan zon soi vele ni kha ania eng po ni se hei tunlai khovela chuanin sualna pung sa em chulai kara chuanin heng anjilai te po no pangte an ni angin an nun te mina an ngaya ta na moilo lutuk le tianga omlova pung pa ngai te nena nunan man chho thei zel tur khan du sakna kan hlana zoram mi puitan lo lu zel se kan an te ni thlir tu ten zawai chunga lom thu kan soile tak meu ani